Welcome to Mizo Helpline Show Channel. Amarawh chu bazar veng an khua chu ka hre chiah lo a an chena in ting hianin an tih chhiat sak a chena tlak loh khawpin ting hianin an sawi sa a a chhan chu eng pawh lo ni ta sela a video te pawh hi kan en ho anga tichuanin chung atang pawh chuanin in ngaihdan te pawh comment lamah te in rawn hmu chhia ve theuh dawn nia. Tunah hian hei bazar veng yma u Siami te in hei ti hian an sawi sa a ni an sawi sak sak chhiat sak nasa khawp mai a mihring tan chuan chen ngaihna pawh awm lo khawpin hei hei hi an bathroom an bathroom a nia chuan hei hei a chung an tih dan te hi hei. Chuan hei he lamah hian he lamah hian hei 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 hi an kawngka pui a nia ti hian hei eeee khai khai mihring pangai tan chuan chen ngaihna a awm lo a chhungah hian kan lut chhin ang aw a chhungah hian hei hei eeee khai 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 hei hi An sawi sa nasa hle tak mai a tiang hianin umm a uiawm khawp mai. Hei hi sum sengin sum eng emaw zat sekin tiang hianin an sa a ni ve awm si a, amaherawh chu heti ang khawp hian an han sawi sa a. A neitu tan chuan a rilru nat thlak dawn hlein ka hria a, amaherawh chu chutih rualin chhan awm lo chuanin hetiang hian an ti ngawt bikin a rinawm lo bawk si a, chulaiah chuanin nia side A lampang ringawt atang hi chuan thil thlir dan hi thiam a har a, side B lampang hian in tan chhan a rawn nei tha ve leh viau thei bawk a. a khatiang kha a ni a. Hei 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 hi an room kha ania hei eeee khai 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 an thut chhiat sak vek a ni hei hei eeee khai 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 a turu lutuk turu lutuk eee mai bazar veng yma hian lo che bawn khawp a ni hei an almirah te hi hei hei. Chuan hei hnung lam atang pawn chhe hneh khawp mai a mimal zawngin huatna te in nei a mawni aw tih tur khawpin hei hei bazar veng yma in ti hian an in hi an sawi sak sak a chuan hei engmah hi thil tha hmuh tur a awm lo a ni hei. An e an chhu kawi che. Awle an ti chhe nasa turu khawp mai a, ah hetiang em em te chu a ka lo ti ve deuh a ni, an tih chhiat chhan leh enga pawh chu lo ni ta sela, ah hetiang em em hi chu inzah sak ve te pawh a phu lo maw le aw tih te rilru ah a lo awm a, an tih chhiat sak chhan kha chu eng pawh lo ni ta sela hetiang khawpa an tih chhiat sak bungrua zawng zawng nena an tih chhiat sak na chhan hianin enge a phu tawk chhan tha tak mai. A rawn chhuak tur ah ngai ta ila. Hetiang zawng zawng nena, hetiang zawng zawng an tih chhiat nena inphu tawk a chhan a kha, i kha kha ei a awm ngei tur ah ngai ta ila. Lo ni, hei an ei an chhu kawi che eee an hre se pawn tih chhiat sak a nih hi he tiang em em te hi chu intih sak loh tur asin mawle aww khai a khai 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 eee khai hei. A rap la rap thlak fridge te chu in chak loh tur alawm mawle aww khai a hei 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 tih hi nia chuan hei helai hi an bathroom a ni a an bathroom pawh hei an ti chhia a fridge engkim an ti chhia a ni ti chhiat theih zawng zawng chu hei an sofa te pawh. Khei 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 aw hei hei zawng hi ni e. Hemi an tih chhiat zawng zawngah hi a neitute hianin anmahni senso an chawi leh vek tur a nih phei chuanin he khai a reh va rilru nat thlak dawn ve aw tih te ka lo ngaihtuah pui mai mai a. Hemi te hianin damdawi an zuar nge nge eng thil nge yma thin tih urna thil deuh pawh an lo ti te pawh a ni maithei a, kha kha chu a chhan kha chu kan hre thuai tur ah ngai ta ila. Eng pawh ni sela mipui thenkhat comment hi ih han chhiar ve hrim hrim ta ila. Side A, Ruihhlo an zuar nge zu an zuar? Chutiang ni lova kut an thlak chuan yma lam te an ti fuh lo hle mai. Side B, Ruihhlo leh zu zawrh vang a nih chuan ruihhlo zuar te hi mipui te tan an hnawk a, an ruihhlo zawrh vang hian chhungkaw thlabarin an awm a. Ruihhlo vanga kan thalai puite an liam zawih zawih te ngaihtuah chuan hetiang chet rap rap lo chuan ruihhlo zuar te hi an huang tau duh. Tiin a rawn sawi a, engemaw chenah chuan an ngaih a ngaihtuahna atang chuanin hemi ruihhlo avang hianin nia Mi pasal duh ngawih ngawih lai te, mi fapa duat ngawih ngawih lai te boralin an chhungkua thlabar leh khawharin an siam a. Tin, thenkhat chuanin a chhungkua an chawk buai a, thihna kher lo ah pawh tiang hrang hrang nen khaikhin chuanin an chet dan hi a awm tawk viau e tia rawn sawi tumna kha a ni hmel a. Khatiang zuang ngaihtuah chuanin a ni viau mai a, umm pawh a ni sela kan chhiar zel ang. Hmuhsit zawng an pe na thin em asin, a chhan chu eng pawh ni se mihring hi kan lo mak khawp a, thil sual langsar taka ti te pawh an khawih ngam miah lo laiin Bru hnam Israel Israelna kan sawi avanga ka chungah heng ang aia nasa a che duh thahnem em em Zoram mipui zingah han neih te kha a rapthlak tak zet a, comment thahnem tak ka faten min delete sak kha a ni a. Khuareiah chuan rinna a kan lo hmuh huai taka kan sawi lan tak kha a lo ni maw? An la rawn ti ngeiin ka ring. Tiang rapthlak taka mahni mihringpui chunga nunruangna leh hlemhletna lo awm thin te hi hmelma pa Setana hnathawh a ni tih ringtute hi chuan hrethiam hram hlawm ilo. Rilru a dik hle mai. Mla election campaign laia i thusawi kha maw? A rawn ti a. Engemaw chenah chuanin Dinthara nge kha Hawng 440 a rawn lar hluai a, an man a, an in leh lo engmah an ti chhe lem lo va, mahse tuna mi hi ruihhlo vang a lo nih chuan an in leh lo chhe leh vek a, a kha kha nia a rawn sawi tum na niin ka hria a, leih nei maw eng nge tlem a rethei deuh zah zawng nei tiang deuh zawng khan a rawn sawi tum na a ni hmel a, tuna mi te hi eng emaw. Chhanah chuanin nia an chhungkaw bungrua han en kha chuanin a rethei over kha chuan nih hmel lem lo a, hei sofa te nen maw tih khanin an ni ve rup tho a, engpawh chu ni sela ih nia mihring hi kan inang lo va, ih a then chuanin hlauh zawng nei te pawn lo awm mai thei mahse yma kha inang vek chuang lo va, ih yma ah pawh rethei emaw hausa emaw thliar lo va ka ti ang a, mah lo lah te pawh an awm mai thei a, a zawng zawng va dem pawh kha. a fuh lo mai thei bawk a ni. Drugs zuar te hi ka tan miah lo, man hmiah hmiah se dam chhung zelah pawh tak se pawi ka ti lo. Mahse tianga in leh lo tih chhiat hi chu tha ka ti lem lo khawp mai. Naupang pawi sawi lo te an lo cheng ve nih phei chuan an rilru a nghawng dawn a nghawng na dawn em mai. Drugs zu zuar reng pawh ni se mahnia thuneihna inpek mai hi dan a phal lo. Police hnenah an chhungkua pawn pawn hlan mai se. Nunrawng fala a fal ho ho an pawr duh phian. Roreltu an ni lo, roreltu kutah dan a chak an hriat a ngai. Duh leh court in an chung thu rel ang chu ka ngaihdan a rawn ti a ni. A rawn comment na atang hi chuanin an chhungkua hian nia khing duh se chuan an khing thei a, danah danah pawn an khing thei a, hei kan in leh lo min tih chhiat sak a, tiang kha tiang chuan an ti thei a ni. Chuan chu chu danin. A tih tur angin hma a rawn la mai dawn ta. A veng hming chu ka sawi lo ang a, veng pakhatah hian ti mai ta ila. Zu hi zuar thin a, marawh chu khawtlang ho khanin ti tawh lo turin an ti a. A ti lui zel a, a in an hriah sak a, tichuan Sorkar-ah a khing ta a ni. Sorkar-ah a khing khanin a khing hle a, mahse nia khawtlang do hi chu a lo na mai lo khawp mai a, a lo hlauhawm khawp mai a. Aaa sorkar-ah chuan khing hle mahse la veng chhunga veng chhungah khan awm an phal tawh chuang lo a ni. Khami a in sak pawh kha sa leh tho mahse la veng chhungah khan awm theih tawh chuang lo a chhan chu khawtlang an tan rual tawh miau kha chuan. An vai vai a zela han ru tawp kha thil ni thei a ni chuang si lo va, kha taka khawtlang do hi pawi em em mai a ni ti lai te kha ka rilru ah a rawn awm rawk a ni. Yma full support ruihhlo zuar lui tlat sual a ni tih pawh ngaihtuah len a nei miah lo. Khawtlangah leh kohhranah inthlahrun phah chuang der lo ho hi an ngeiawm a nia. Helai Facebook kawt laia a lo hmangaih lo hmangaih loh hian a feel ah luhchilh ula an hnawksak leh nin awmzia lulul thin zia chhut chuan Yma ngeng a chhun hle tawh ang ah ka ngai hmiah. Tinge a engvang pawh ni se yma berin hetiang an tih thin a, a thiah sak tute in kha thiah ve in tih chuan tel ve duh number one. Ka tih ah chuan ka duh lo nangin a ti duh an awm chuan ruihhlo vang a nih bawk chuan ka dem lo. Ruihhlo zuar te avang an thalai nun chhiat phah an tam zia hi. Thihna hial nen heti chunga ruihhlo an la zuar reng hi ka dem tak zet, an nunah an nunna em an laksak ve hleinem. An thil tha lo tih avang hian kan ram hi a rum tak meuh asin. An tuarte hi chu e a la nep em mai. An suah sual ang hian thungrul dawn se chu vawi engzat nge an thih ngai ang. Misual ka ngau hi tih chhiat te pawh a ang alawm an ti mah mah a nih khi le. Yma ka chhunga ka tan thin teh reng nen he khua yma ber kher chu an tenawm thlawt e a rawn ti a ni. Helai hian ka sawi duh lawk ka nei a nia. Umm hetiang ang ruihhlo zawrh te hi chu engtikah mah a tawp dawn lo va, khawvel tawp thlengin awm reng dawn a, khap rem thei a ni dawn lo va. Marawh chu ih awmzia berah chuanin ih hetiang anga nia a va leitute hi A va leitute ai chuan a zuartute hi kan mawhpuh thin a, 100% ah engemaw chenah chuan nia mawhphurhna sang tak chu an nei a, mahse engemaw chenah a zuartute aimah chuan a leitute khan mawhphurhna tam tak an nei ve tho a ni. Eden huanah pawh Pathianin chhia leh tha hriatna thing a rah tir a ni. Mahse Evi leh Adama ten an ei avang khanin chhia leh tha hriatna thing ngawr ngawr kha va mawhpuh ta ila. A fuh lo maithei ni, mihring khanin chhia leh tha hriatna duhthlanna kha an nei a, kha kha a chhian thlang thei a, a thlan thlang thei ni. Ruihhlo kan zuar a, a lei duhin kan lei lo va, tiang khan a duh lo na na kha chuanin kan lei lo mai a, a duhin an lei a, tikhanin kha kha chu a leitute mawhphurhna kha a ni ve leh tlat mai ni, a lehlam tak zawng ngaihtuah chuan. In awkhlum te mahni inkaphlum kan ti te pawh, a in awkhlumna hrui zen kha kan dem miah lo a, a silai kha kan dem miah lo bawk a. A intihlumtute tho kha kan dem a ni. Ruihhlo te hi lei duh miah lo ta se tuman an zuar reng peih dawn lo. Tin, zuar lo bawk pawh ni ta se la hetah zuar lo tawk chu an awm dawn lo kan tih tawh kha. A ai hla hla an kan pan reng tho ta. Chu chuk chu keimahni duhthlanna tho bawk kha a ni ta a ni. Chuvang chuan a leitute, a va titute kha kan dem dem awm ta ber zawk chu kan ni ta a ni chu. Zui lei duh miau loh chuan, damdawi lei duh miau loh chuan tuman lei rawh a rawn ti lui dawn reng reng lo che a. A duh a duh loin an lei lo a, kei pawn ka lei lo a, ka in lo a ni mai a. A sualtute nen pawhin kungkaihna leh hmelmahna kan nei lo kha a ni mai a. Amaherawhchu chu ruihhlo zawrh hrim hrim a kha thil tha chu ni lo, thil sual chu a ni. Mahse, khami a leitute enge niang anmahni a in avanga thil tha lo emaw a lo thleng ta kha kha chu a leitute mawhphurhna liau liau kha a ni tawh a. Sikhar te pawh an lei a, an pum ana a, an an ei lui an ei lui leh zel a, a zuartute ai mah chuan khami ei luitute tang khanin duh chuan an ei lo thei a, mawhphurhna tam tak kha anmahniah khanin a innghat zawk a ni tih lai te kha kan han sawi a. Tin, ruihhlo zawrh hrim hrim hi nia thil tha a ni loh avangin nakinah Lalpan an chungah ro a la rel dawn a. Tin, chutih rualin ih rorel a nia ruihhlo zuartu ih khami ruihhlo avanga lo boral te, zin avanga lo boral kan tih te pawh ih anmahni ina an turah liau liau, an duhthlanna ngeia an ina an turah liau liau a ni tih kha an la puang dawn a. He hei ruihhlo zuartute vang tih kha engmah kha ih a lang dawn lo hrim hrim a. He keimah vang a ni, keimah ka ina chutiang te an rorelna ria khan an hriat dawn a ni. Chuvang chuanin tuna he a thihna chhan chu ruihhlo zuartute vang vek a ni, chhungkaw an buai phah a tih hi chu a kha kha chu eng emaw chaw kawng zawng takah chuan ka pawm lem chiah lo a kei chuanin i kha lai mi khan zuar lo pawh a ni sela zu zu in mi an nih kha chuan an in dawn tho tho a ni ti lai te kha kan han sawi a ni. An an za vai vai chuan khawvel tawp thleng pawhin zuar lo tawp chuan awm dawn lo ka tih tawh kha. Ka lai kha chu inhnial nan lo hmang lo ta ila. A lehlam hriat, a lehlam thu hriat a va chak awm ve, heti lo deuha tih dan chu awm ve ang mawle. Chutih rualin kut ka kim biaih rilru lam pawh buaina awm lo hrisel tha em em. Mahse that chhe lutuk hnathawk peih lo. Mi ina a sur a sa ah kuala kuala ni chhuak chhiara an thawh thin kha Zu pel ve hauh lo awm hmunah khawtlang leh ram hmelma ruihhlo zu hmangin sum an lo la lut a, a hem an lo la lut hem hem zel nia mawle. Hetiang ho hian khawtlang an ti ralṭiin kan ṭhalaite an suat mek zel a ni si a. Yma NGO te pawh in vawi engemaw zat ti tawh lo tura an hrilh pawh an thiat an thatchhiat em avangin sum duh chuang lo. Chumi hnua khawtlangin an hnawhchhuah chung chung pawha la chhuak duh miah lo te pawh hi an buaithlak dan tur chu na mai lo tak a ni. Dan hnuaiah hi chuan a lo nep ve thin bawk si a, khawtlang hruaitu nih phei chuan an lu hi a va hei thin dawn tak em. Engemaw thleng hleka Kristianna nena lo hmehbel fo hi a tha vek kher chuang lo a nia. Umm hei te pawh hi comment tha tak a ni a. Ih hei veng chhung tual that kan tih te veng chhungah buaina siam mahse an man hman lova lo tlan chhe ta mahse dan hnuaiah danna a lo hum tawh ih enge khawtlang te inah engmah an tih tawh thin si loh mahse la mipui ten aw khawtlang kutah pe mai rawh u tih ang chi te pawh kha an tam em em a ni. Ih chu chu hei tuna a rawn sawi na pawh hianin a rawn sawi tel ta chiah ta. Ih dan hnuaia pek a mahse dan hnuaiah hi chuanin eng emaw chenah nia action hi a lo na vak thin lo te pawh a nia nga. Kha kha mipui tam tak pawh hianin an duhkhawp thin lo avangin a tuna mi pawh hetiang hian an che ta pawh a ni mai thei bawk a ni. Kha kha nia a chhan thu leh hla. Kha chu chhan tha tak chu awm ngei turah ka ngai a kei chuanin chhan awm lo chuan hetianga han intihsak rawp rawp ngawt na chhan tur kha chu a awm lem lo a ni. A uai mai anga zawng phei chuan chuvang chuanin umm a zia lo hle a ni. Tih mai kha bak kha chu sawi theih a awm vak lo a ni. A chhan leh avang chu kan hre thuai tur a ngai ang.